Nula pakhat sipay form nen army ground na akal lai lo langa. Aron lan siyan chuan mizo nula zo nu ni nge lo ni. Boxing at hiame mawangin sipaya lutin. Anule anaw college zirlai pani chu state tanga aw mo sana. Anin ngai MM3 na. Panay tolawan niya wangin chu nula chu an chung ko in nga na le ay zong tu beray. Chutia sipay muna aum lan chuan anule anaw te patni tual thi na chuan thokle khata aron thong ta dot maya. Inule naw te panin to sunan to ka. Van tu thlak tai kan chan man ta lo ni. Ti chuan rang takin a ho ngala. Achung ta thina chu atuarin hreom ati mani. Andik na chan vo hai lang turin eng tiang takin nge a hring nu na mana. A bei chodan fetur chuan a full movie hi ilo clear phot angai ni. LERSIA lam akan ilaw en ngay daw niya.